Tunah hianin wow wow pali pali aw pasal tha lian ngur a pali tunah umm pali a tling ve em confi maw umm thlang lam lo hawi ve awi camera lam. Pariat. Tunah Doordarshan lampangin. Aw pariat pariat pariat. Aw tunah Aw khauh then aw loh umm aw lian Tha keng zel rawh ka fer khawp ang. Aw ai ka ei ve phawt a. Umm zan hian in umm Pariat kan ei a chuan 12 kan ei leh a. Umm tunah A rukin le zawi tein thak chu thak ve le ta tho. I kut khan ti phar rawh le hmarcha kha camera umm nachin khan a hmasa berah pathum a dawt leh a pali a dawt leh ah khan tun hi 12 ai awle umm tunah hmarcha ve thung. Aw umm rampam nen tunah pasal tha lian ngur ve thung a par em aw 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 umm a bak chu i hmarcha kha chu ni duh tawk ila tiru. A chhan chu a that um um ngaw rawh engtin nge nen kha kha chu ken duh tawk an ti nangin a la in draw si a anin a hmawm ve a ti bawk sia hmawm lo maw aw kha ta kha ka la kap char si a thiamthu leh lamin a sawi dawn em. Pum sawm hi ka nei ve nge aw pum sawm a nia. Aw tunah aw Zopa in pum sawm an bar ve dawn a ni umm aw lampang nen umm awle le e a ropui khawp mai zarin chu. Zanin hian hmarcha hi kan tum miah lo a marawh chu Doordarshan lampangin min cho vangin kan ei a ni.